voin hi som hi le pahnia ga sania hei kan so thing hi tle makara hian a enga om phau maya chu hei hian kan kap chin don ni hetiang hi anika ain tia chu so thing en na hian tam hun tiat potling lo tam hun tiat ang lek ang chi kha alo eng le thina mun than thana hian chu kan han kap chin don ni omji om takang mo ei aya tha ria kan om chuan min lo hriu la kan lom khopang ti chuan helai chuk thla vela hian mun than thana hian mun ruk bor vela hian zim te hian a enga oma chu kan han kap chin don ani hei hi adam doi kha ani a hetiang hi thre thinem o hetiang chi hi nia nakina hei aya tha ke ni hi kan hrelo khopa enge a tha enge thalo tiang chi te po hi mi na than ti hi chu kan ti ve chor zela a tha tak ge po ko he chong lo proof na po ko nei chuang lo a tiang vel chu kan ni a lo so thing en kol lama special mi special big deu hlek mi expert deu hlek kanom chuan hang te kha nakina mi ron hril hre turin kan ngen chu ni se a tha ange mun hi enga oma du kap sinanga yan enga om phau maya ete hi sa par ni hi hen te hi sa par chuan elai hian dam ro oma ei dam ro pom nuala par kan nga nia du chuan mi ron sa ru nayan sam tok te po lo ra ton naking te po hulai ka thlan loka khon khumi ka thlang loka khon hun ni lai a oma inte chu ala hrisel thapa ngai khop moya anju kal chinange he tiang vel hi ti ta a hei tiang hian lo oma he tiang a eng ang chi hi mo tiang a hna eng ang chi hi om pheu a hei he tiang hi ni boka thlanga khon tlemin hei a eng le a heng ho hi han kap chin don ani a bula hian nai deuh in kap ilan mai lom sunga lut zoi thei chu khopin mo sir lama chuk zo in ka kap thla a hei tuna hian puro nga ka te puja suwa te thlama ka zuk kala an bu te enge an ka te ka zuk ena rina in bu alo tha a an bu vui po a hro im ka hria a bu po an nei nual don in a langa zam zo ani a buk tha khop maya eng te hi zam zo te hi par a moya ti chuan ram huai te hian an hlawa ten ti thina tak nimo chungte chu kan hriat ve chhun ani a an mani lo hi zawa fing hian so thing an ling khat vek maya bu boi thala bu nen an ti pola
นี่hi lo an zo to a an tlo chuak vek to a an ti thei khop mai ti chuan so lama sawn kan nu hian mau pa va zonga kan lo a khian som pakhat vel a ron pot thla a chung te chu heng te hi mau pa ron pot ani hi kan lo ami a u te lo a hian om tak hlo na tia an en kwal china le lo chuan tiang te hi Sunday sa tur ani hi te hi mau pa chunia an potangai thakop mai thalatuk no le a an pot lenge so thing hi quintal som pani vel kan chinga ti hian bunin hi kan ti pola bu hi trin khat tling tre pa kan chin hi ti chuan kan soita ang khan so thing eng hi om ve zeu zewa then lai lai a hian nakina in kai dar chuan poidon ema ti hian kan han kapa engdam doi nge thaberang ti ro chu kan khalowa are ange ma then tam tak chuan a en tran ti lai hian kapila a thaber an tia ni po kan han tia mai ro chu hun ran thana chuan a troi te lo om mana kung ni kung thum vel khatiang khana kina hian in kai darang em ti ro chu hria tani lova ni tuna kan hmu lai te po hi eng trana tlem hi tuna hian August ani to September tha aron ni chuan tlemin aron zia hret karinga ro tuiten tlem sela wangin entei enge andon khazel tur angai ila na lam ai ma hian a bul lam hi ka pila a thazo ko hem bul lam pang hi ka pila helai vel hi tap pun tiat velin lo enga thena ro to ya tung vel chunia tiat vel at na le bul lam pang ne mang sein ka pila lama hian la om le itu atam em pon lo king deu to la hitam na deu ber kan ho di han ka pota ni kai lo ni don ka pota hun sana ka pai de si so lum pu se hin ra em ho chum kap zawa thingpui kan laluma thingpui kan lumso kan inang kan ho dai don event tu chuan gas thla vela hian ani sadan hi aturu thai khop mai thlifi mat omvak to lawa ma angin a u pa sa em maya than hi far zoi mai ni ma se han ngai tua ve ula mi tam tak hian changkan kan mamo
ถิงกลางเราในใจกันบานสันง่ายเตียนเตียหันบานสันตายละคุยกันเทนอมสเตทเต้นเฮียนบวยนะหันในเจ้าตายละคอยไล่บูเงยกันเองคอยไล่ถ่ายเงยกันเองตีแต่หิงไอตัวง่ายเวะวางเงินกุมินักกันหัดถอฮีนักกุมห้องเจลันนี่ไทยตบกันชัวเฮียนนักกุมะไอตัวกันในจอกเจลันที่ฮีกันเสียตั้งง่ายกันอินโตเดลเราเอ็มกันรำงัดให้จูตัววางเงินให้กุมินาริงัดปะกันขวานอดคนเลยก็ต้องเฮียนถ่ายฮีเองจะตักทนชั่วของนี่โมอันทนชั่วนี่มอลครบไม่อะถ่ายแต่ฮีตัววางเงินถิงกลางเราในแต่ฮีมุสิตงดจีนี่เราวะถิงกลางเราในตั้งเงินถ่ายนาถ่ายระบายบิงเองกิมไม่ฮีเขาปุยอมแต่เฮียนกันเราไอ้พาเวทวินในที่ฮีกันเสียตั้งง่ายเสียตัววางเงินถิงกลางเราในแต่เฮียนฝักอมเล่นี่ไอเลอินกันหูน่ะเบรฮิจุนหัดถกตูเตวางกันนี่มีในเลอินจงเราวินหัดถกเราเสละซุ่มริงบที่เอ็งมานี่เราไอเลอินกันในจวนสีเราจวนเอ็งเตียงอินซุ่มงามาอีละจีจวงเราตัววางกันกันในตัวทันเห็นง่ายแต่กันถกเฮียนลิมิละรอมิละกันในยังโตกะลุงอ้อยเช่าอีลาจู่อัฐเบรินกเสียอันนี้ตอนนี้เสละเวลาตานจงกันดูตกเลยพอตังอ่ะการเลี้ยละมาประเทศอินเดียปฏิจวนโลกจอนหุ่นแต่เสียมกันหันตัวมาให้ลายฉุกขาคู่ลายเวลเช่าควรอันเขาเดียวเวกตัวคุณจังเอลอมนะอมองละมาจังเอลอมนะบุลเวลคู่ลายโชเวลคู่นี่ขัดโชเวลละมาโลกจอมายอันเขาชัวกันก็เขาชัวจัวโลกจอโปรแกรมกันเสียมตัวละก็หันง่ายนี่เล่เราลิมูละเราดามูละอินซาวายินหุ่นมันนวมเวกอุเล่